Hello guys, với nãy chuan cần hoa dập hẳn hi cần hoa dập he cần bị biếc te hi cần chung te na an en thei lova an hu thei lo dan a da dan kha cần sei do na hi cần thian te mo cần chung te mo ina cần hoa dập an lo check pal po an shred lova an hu lova da dan kha cần sei cần zir ho do na hemi tu hen chuan WhatsApp pa ngai WhatsApp messenger he in hang thei lova WhatsApp pa ngai hi man thei lova chumi ni man thei ho te chu kan sei don ani ole chumi ma chuan ka channel te min ran tlo saka min ran view sak tu te chunga lom thu kan soya min ran tlo saka min lo view sak ka sa các channel te min lo subscribe sak ola like share comment te min lo ti sak ola kalom te ang ole WhatsApp pa khan lut ola ti hian alo ni ta hemi man tu hian chuan kan WhatsApp pe hi FM GB mo WhatsApp dang kha kan mananga ya WhatsApp ba ngai kha kan mang thei lo ta ne FM WhatsApp te GB WhatsApp te le dang kha a man thei ta chu internet mi kan mi bia ka hi kan chung ten na lo en poni se an hu lova an shet lova da kha kan zir do na hemi he lại mi he kan da thadon ta de kan da chinang hi kan da that chuan hi train pai na mo hi WhatsApp pa alo lu pa la lo checkpoint in biak na zong kha hi helaya hian chuan eng ma om lem no po a hredon no ta ni ma se na ma chuan i du thu nge in i da thadon ta a hian i click char nga chuan he te laya hian he lai mi he ani ta a helaya hian hai chat ne hi chu archive na mai khan ha archive chu engma ni lova mi dang pon an lo hu vek theya ni khamini wang khan archive khan chuan engma alok khom thei do ta ni tu ni mi hi chu hai chat ani ta ni kan hai ton ta ni helai mi hi in hetang chuan ti hian i kan du password kha kan da theya adu chuan patran pon kan da theya kha da kai chu ka siam to wangin om he siam na ngai dawa nang a siam voi khatna tan chuan helai hian voi hi fail kha password ta in siam ni chu voi hi fail password in chu ta ngai do na chuan patran in siam don pon voi hi fail confirm to kha ala ngai do na chu mi wangin voi hi fail thara voi khati tan chuan in ti ngai don ta ne kai chu ka ti to wangin nei hian alo ne ta hemi hi induang zanin password te mo patra ne mo kha pin code te mo kha in siam thei ta in siam zong huwa hian helai le ching mi thil da khom na ka ti kha tu a om ta lo ta le ai lo sang ko ni ula om lo ta le kha khongai alua khongai om kan ti chuan GBMO FM WhatsApp em chau na han thei kan ti kha khamini khan chuan he te lai hian i WhatsApp ti omanga in ming in ta lo ni chuan WhatsApp ti omanga
sumia chuan in hing in ta ani ro chuan mi in hing zone a hian in click don ta ni helai hian ti hian i pin code patran password ti vel kha ron lang don in siam dan na siren chuan mi hi in hong don ta ni hay ti hian helai hian lo om ta ni hi lo ni ta a ni china i kan hai chat kha mi hi i phalna lo chuan i phalna lo wa i hana ni lo chuan i du man an hu sak thei don lo cha helai an lo click remote ani pon i password i patran i pin code i shil lo wa nang man i hong ani lo chuan du man an hu thei don lo ani kha kan du bik te hai chat ta da dan ani a in lo hman tangkai gi ka bai se a in lo hman tangkai a in lo ho pui te ni chuan ka channel te in lo subscribe sak zel burin kan som mal chuan ye hello me